Hotel Amor, ziaktu Engte Fanai. Ka thlenna hotel bathlar atang chuan tlai ni her liam tur chu ka thlir a. Kan hotel bul lawka dil mawi em em chu a rawn chhun tle siar siar a. A kianga tlai tla len kawl eng lawm varak tui han hleuh ziai ziai te. Dil chhunga tui lili mawi em em a lo vul te chu varak tui hleuh fawn zawng chuan a han che siau siau va. Ani, chu ni herliam chu ka beiseina herliam mek nen chuan ka tehkhin a. Ka room bathlara room service rawn luh lai reng reng chu ka hre hauh lo. Chu room service chuan ka pu inturi chah kha a lo thleng a, duhbel i neih chuan i rawn lam leh zel dawn nia tih pahin ka dawhkanah chuan wine ka chah chu a rawn chhawp a. Kei chuan ngaihsak lo tak hian ka hmaa thingbuk lian em em te, tin dil mawi em em te chu ka thlir reng a. Room service chuan, Ka pu, i va ngaihtuah bing awm ve, a rawn ti sap a. Ka lehhawi zawk a. Ni e, ka lo ngaihtuah leh ngut ngut thin a. Ngaihtuah loh ka duh tak zet. Mahse, ka ngai a, ka ngaihtuah lo thei si lo va ni. Room service chu tleirawl kum 18 bawr vel tur hi a ni a, a hmeltha reuh em em leh nghal. Nuih sak pah chuan, Ngaihtuah bing lo ve, i u rual chu ka ni ngei ang a, pu rual erawh chu ka la ni em lo va nia, ka lang tar tawh viau em ni ka han ti let ve vat a. Zah hmel leh inthiam loh hmel tak hian, Ni lo ve, koh mai dan tur che ka hre lo em a, a nih leh engtia koh ngei duh tiin a rawn nui sen sen reuh a. Tlai ni zung mawi em em leh kan bul vela thinghring dup mai, pangpar chitin reng vul chuk te nen chuan chu tleirawl hmel chu a inchawih mawi em em leh nghal. A nui sen sen hmel chuan min ti lai dawn hial nia mawle. Mahse, khawvel hi hei leh chena ka lo dai dar ve tawh a, hetiang tuai tir hmaa lai chhia a awlawi rut tur khawp chu ka ni tawh lo. Urin min ti mai la tiraw tih pah chuan ka han nuih let sak a. Awle, Urin, duh dang ila nei em? a ti zui zat a. Kei chuan, I hming hriat ve ka duh hle tih loh chu ka nei rih lo va niang tiin ka chhang nghal thuai a. Ka dawhkana ka chhawp lehkhabu rem that mawlh mawlh pah chuan Rosangi ka nia, Nu nu, min ti thung. I duh dan danin min ko thei ang a han ti ve leh sap a. Ani chuan Nu nu ka ti ve mai ang che. Nu nu ka lawm e ka han tih chuan chhuah pahin keipawh le min mamawh chuan min lo ko leh vat dawn nia tiin a chhuak ta nghal a. Wine chu ka thli a, ka meizial chu ka tan mawlh mawlh bawk a. Dadui zai ka play chu ka ti ri riai riai reng a. Wine lem khalh khalh pah chuan Sangtei nena kan intawn dan leh helai Diltlang khaw thleng thlenga ka um zui dan te, Diltlang khua ka han tawn leh dan te chu ka ngaihtuah let neuh neuh va. Rilruna em emin ka thil inlai chu ka thlit belh zel a. Tin, tlaini a her liam a, Sangtei ka ngaihtuahna leh ka hmangaihna erawh chu a liam ve hauh lo thung. Ka hmangaih ber ka huatna chuan min ti hrehawm em em bawk si. Tichuan, hotel bathlarah chuan ka lehkhabu chhiar lai chu bawhin ka lo muhil ta diar diar a. Ka mumangah chuan Sangtei nen ka thlenna hotel Amor bulah chuan hlim em emin kan leng dun a. Dil kamah te chuan thuin ni zungin a rawn chhun tlet sar sar dil fawn delh delh te chu kan thlir dun a. Tui chungah te chuan lungin vawm tleuh siakin kan nui dun ar ar a. Chutia mumang khawvela hlim em em a ka len lai chuan Urin tia min koh pah a rawn sawi dat dat hian min ti harh zawk mai. Ka thin hi a rim em em a, chu mumang khawvel hlimawm tak atanga mi nung rama rawng taka min hruai let tu chu tu phiangsen ngei nih tia hawi chhovin ka vin deuh tuar a. Ka bula nu nui lo phu zawk chuan inthlahrung em em hian ka tihpalh lutuk i awm dan kha a hrehawm hmel em a, i rum nasa bawk si a. Hlau avang leh zah avanga kut khal niap niap chung chuan a inthiam loh thu chu a sawi siam siam a. Nunui hmelthatna chuan ka thinurna pawh rei lo teah a vai kiang nghal thuai a. Enge ni ta, ka lo vin hluk a, min hrethiam dawn nia ka ti vat a. A hlauthawng lutuk tih reh nan ka han nui lui suk a. Ka haw tawh dawn a, zan lamah hi chuan mipa an rawn awm dawn a, naktukah ka rawn kal leh ang. Mi pahnih chiah mikhual kan nei tho cheu a, ka rawn kan leh lawk mai mai cheu a nia, a ti a. Kei chuan, Awhaw, riak ve la aw, zana han inkawm te a chak awm nen, khua a va har dawn ve, A nih, naktukah kan inhmu leh dawn nia tiin ka mang tha ta a. Nui seih pah a, Ni e, i mumang kan sawi dun dawn nia tia min fiam pah chuan ka room chu a chhuahsan ta a. Zanah chuan Diltlang khua chu thla engin a rawn en paw raih mai a. Ka riahna chhak lawka ding vaube kung atang chuan thawm ri riai riai hi a rawn chhuak a. Ka mut hmun atang chuan ka ngaithla reng a, hnah chu mawi em em hian a tum ri riai riai a. Bathlarah chuan chhuak phei lehin van lam chu ka hawi chho va, hmangaihna in min hruai kual nasat zia te, hmangaihna vanga kawng bum boh ka zawh hnem zia leh a tawpa ka thlen chin chu tal chhuah thei tawh lohna hmun khuar khurum mai a nih zia te chu ka ngaihtuah a. Hmangaihna chu ka haw ngawih ngawih a, Vanzawla thla eng chuan lung ti leng tawk lekin kan bul vela thingbuk leh kawngpui hmuh theih chin te chu a chhun eng no nghelh mai bawk nen. Dil tui te lah chu thla engah chuan a lang tle siar siar a, a mawi em em bawk a. Uain tlem ka la neih chu inchhawpin ka lem leh ta a ni. Hmangaihna avangin hei chen ka thleng tawh a, kut ruak bawka ka let leh tur chu na ka ti em em mai a, nep ka inti hle bawk a. Sangtei chu ka haw hluah hluah a, a thumin tiam zo zai te chuan min la chenchilh tlat bawk si. Tunah pawh hian khang zawng zawng kha dawt a ni ta mai hi ka la awih thei lo va ni. Chu zan khawhar thlak leh boruak dang tak maiah chuan Sangtei chuan min ngai ve ni tlat hian ka hria a. Tichuan ka dawhkan chu bawhin ka lo muhil tlang ta daih a. A tuk khua a rawn var a, Diltlang khua chu a mawi em em a. Ni zung rawn inphan ṭiam ṭiam chu meng diar diar chung hian ka thlir a. Ka thlenna hotel leh a chheh vel te chu mawi tak a ni. Zing lamah chuan dil tui te chu chhum lei vak hian bawh paw chiaiin an tawlh delh delh a. Chu dil hualtu thlado kung lian pui pui zarah te chuan sava an chiar chiah chiah bawk a. Phai sava var kan tih mai hi dilah chuan a rawn thlawk ri phur a, a leu leh ziai ziai thin a. Aw, chung tui bawhtu chhum zing te chu an kiang leh ang a, tlai ni zung mawi takin, mawi leh duhawm em emin rangka chak tha mi ang maiin a rawn chhun tle leh siar siar ang a. Ka hringnun chhum chhah tak khi engtikah tak kiang ve ang maw? Helai hmunah hian Sangtei nena zing ni chhuak thlir dun a, tlai ni vailiam ka van chak tak em. Luhai burin ka room ah chuan ka mu tha leh a, eitur te an rawn chhawp hnu chuan chaw te eiin ka inbual fai a. Ka lehkhabu chhiar lai chu chhiar chhunzawm turin hotel bathlar khawhar takah chuan ka thu phei leh ta. Heti hi a ni mai, ka tunkar hun hman dan tur chu. Rei vak lo hnuah chuan kawngkhar rawn ri kharh hi ka hria a. Ka thil chhiar lai chu ka chhiar tui em avang chuan ka hawi phei mai lo va. Ka dara rawn ben pah chuan mumang nei a, I mu tui maw? Kha, i mit te chu i mumang a tha lutuk a, i mumangin a ti muhil thei lo che a nih kha. I meng sen rum mai, hrilhfiahtu i mamawh em? Nui chung hian a ti zui nghal bawrh bawrh a. Zingkar chuan nu nui hmel thatna chu a chawi mawi hle hian ka hria. Zing tin ka mut that leh that loh min zawt tu ah chang thei se ka ti ngawt mai. Mamawh i nei em? a rawn ti var a. Kei chuan nui chungin nangmah tih loh chu nei rih lo va niang ka ti vat a. Nu nui chuan. Min vin leh hrep ange aw, lungphu ka nei ve nia. Nizan kha chu thla chu nei ila ka thlawk hman daih ang tiin a nui ar ar a. Sawi tawh lo teh tiin a ka ka lo hup vat a. Nunui chuan mikhual pakhat zawk kha chhuak a, nangmah chiah i ni tawh mai. Sumo tanga rawn chawl leh zin vei vak chaw rawn ei ho tih loh chu mikhual kan neih tawh loh hmel a ti a. Chuti chu zan lam a va khawhar thlak leh zual dawn ve. Chu i buai chuang lo bawk a, intur min va lak la, lo thu ve mai mai ta che ka ti a. Eng chi ngei duh a ngai kha em ni tiin a nui sei a. Umm, ni mai, ar thin kha a la awm chuan inpu hriat lovin aw, nui pah hian ka han ti fiam a. Nakinah chuan ka dawhkanah min rawn chhawp sak thlap a, ka room-a chair te chu la in a rawn thu ve bawk a. Ka hla ngaihthlak lai Daduin a sak hrilh ka hai ngei tih hla bawk chu ngaithla in ka sak pui rat rat a. Nunui chuan thutak hmel zet hian Urin helai hmun i rawn kal chhan hi em ni tiin min zawt a. Hriatthiam loh der tum tak hian eng chu maw ka ti liam mai a. Hmeichhia vangin tiraw helai khua hi rawn tlawh a ti leh. Ka nova awm sa tlem lem pah chuan engtin ngei hriat ka mitmengah hian a inziak em ni tiin nui lui deuh hian ka zawt a. Inziak e, i awm dan zawng zawng atang hian a lang vek alawm. Chuti fak kova i atchilh hmeichhia, helai thleng thlenga rawn hruaitu che nena inthawnthu chu ka hre ve chak hle mai tiin Kan thlang lam dil tui thlir reng chung chuan zawi te hian a tawng siam siam a. Kei chuan, Zaninah haw lo la, ka hrilh dawn che nia ka ti ve hlauh thung a. Hmeichhia kan riak ve ngai hleinem, mipa chauh alawm. Maw sawi teh. Pangchang aw tak hian a ti leh a. Inkhaw chanchin hi min hrilh zawk la, tichuan hun ka neih chuan ka la hrilh ve dawn che nia ka ti a. Chu veleh phur tak hian, E, nia, kan khua hi ka hriat theih chinah chuan mikhual tam em em na khua a ni a. Khawiin lungrual tak kan ni. Thingtlang khaw lian vak lo mah ni se, hmun mawi tak tak a tam em a, khualzin te hi a hip ve em em a maw? Chuvanga he hotel pawh hi siam an ni reng a. Chhungte nei lem lo, helai hmun rawn tlawh duh hrim hrim an tam thin avang hian helai hmuna hotel sa pawh hi an ni reng a ni. Kan hotel piah chiah saw Buannel Park kan ti a. A hmun saw a mawi asin. Tah sawn nula leh tlangval inhmangaih tak tak te an lo kal thin. Chuan khilai high school tlang khi nuam an ti viau bawk asin, khualzin te reng reng hian. Tin, khawchhak lam panna bula awm kan nih avang hian zu in mi tan zu hi a zalen em em bawk a. Mahse, khawchhung mite erawh hi chu kan buai phah lem lo. E, chuan maw kan awmna hotel hi Diltlang hming put chhan a nih hi. Helaiah hian a hma chuan pangpar a vul chuk thin a, mahse hei Padua hotel neitupa hian helai ram hi leiin a rawn chei a, ti hian khualzin te hip tu atan a tha phian asin. Hotel a mawr hi hmangaihna chawlh buk tihna a ni awm e. Nang pawh awl len laia Kan khawtlawh tur hrim hrim a rawn kal i ni emaw ka tia. Mahse, i khawsa zia atang hian thil dang vang a rawn kal i ang ka ti lutuk a tiin an khua chu a chhuang hle a. Tin, a titi chu ngaihnawm ti takin ka lo ngaithla a, ka en vawng vawng bawk a. A tawng siam siam laia a hmel duhawm zia te kha. An pu Padua tih chu a rawn kal a, kawngkhar a rawn hawng ri thuai a. Amah hi mengsen rum reng mai hi a ni a. Vin deuh tak hian, Rosang, kha mikhual pa nen khan in innel tawh tho va, i u Mawia leh Sanga te Champhai lama zin an ngai thut mai si a, Zuali nen zan in chu riak mai ula, chuan kuk kha haw lo bawk se. Lunglawn sumo driver in min rawn phone a, zanah chawn rawn ei tur thu min rawn hrilh kha. Mi pariat vel an ni awm e a rawn ti sawk sawk a. A duh a sawi zo va, a chhuak leh nghal nal nal mai a. A tawng tam loh hmel hle. Zan hun chu kan thleng a, Lunglawn Sumo chu rei lo te ah a rawn tlan thleng thuai a. Nu nui te thian dun chuan lo buaipui mawp mawp in an nui ar ar hlawm a. Mi biang biak an thiam in an ti tlangnel thiam em em mai bawk nen. Hotel chhung chu infiam thawm leh nui ri in a khat a ni ber. Mi hlimna chuan thinrimna min siam lek lek a. Kan hun tawn in ang lo lutuk chu ka ning hman hle. Kal leh tawh se ka ti ngei mai. Darkua velah chuan lunglawn khaw ho pawh chu an chhuak leh ta diak a. Kei chu ka room ah chuan thuin zai ka ngaithla leh mai mai a. Mut ka tum mek lai chuan Nunui chu a rawn lut a. Kha mut i tum tawh mai e lo. Thla eng ropui sia, i lunglen hnem nan kan zai dawn em ni? a rawn ti a. Kei chuan nuih sak pah hian ka lung a leng em ni? I lungleng hian min puh i tum mai mai a ni lo maw? Lo kal la zai ang hmiang ka ti a. Bathlarah chuan kan chhuak a, rei vak lo kan zai hnu chuan hei zan chu ka rawn riak ta a, i chanchin chu min hrilh tawh la a ti ta khauh a. Ka lo vintiam tawh avangin ka chanchin chu tiang hian ka hrilh ta a. Kum 2003 December thla khan a nia, tuna kan khua ni ta ah hian zirtirtu hnathawkin ka awm ve a. Ka thawh tirh a ni bawk a, khawmi ten min duatin min lawm thiam em em a. Ka ei phak loh chawhmeh thar lam leh tui tak tak te min hlui reng a. Pathian ni tuka chaw eia min sawm tawk lah an awm ve nawlh nawlh mai. Kei ve tehlul hi ka kal seng lo a ni ber e. Kar hnih vel ka awm hnu chuan chutiang ngawt chu ka duh tawh lo va. Zahthlak ka tih bakah duhsakna mah ni se, kut dawh chan te pawh ka chang thei mai dawn nia ka inhriat avangin rawn ti tawh lo turin ka ngen hlawm a. An chang viau hlawm a. Amaherawh chu kei pawhin lak loh luih ka tum ve tlat tawh avangin lei sak ka tum a. Lei turin kan la lo an ti tlat thin bawk si. Thingtlangah chuan Mizo nun a par a, a vul chuk reng mai hian ka hria. Mahse, chutia ka tan luih tak viau zel avang chuan rawn ti pawh an awm ta mang lo va. A khawhar thlak rualin a hahdam thlak phian mai. Christmas a hnai tawh hle a, tlai khat chu ka inluah thlang a, phui hnam par te, artu khuan hnah a dai far a la bial kalh kalh te chu ka thlir a. Naupangin an silai lem mu atan zing takah an rawn lo malh malh thin a. Ka chhak sikul tlang atang chuan Siampui Sailo zai chu tep ah an play riai riai bawk a. A ril tang leh deuh chut chut thin te chuan ngaihthlak a ti hrehawm tep thin na a, Siampui te Bonny em te tel lo Masi hi a lo la thleng ang tih ka hlau em a, ka ngaithla lo phal lo va ni. Chutia lungleng taka ka thut lai chuan kan luhka rawn rap ri chu ka hria a, ka hawi phei a, kan SDO fanu Sangtei tleirawl hmel tha tak mai He khua ka thlen tir atanga ka mitthla cham reng mai kha a ni a, kan ina a rawn kal chu mak ka ti hle. A thil khai lai chu ka en vat a, vawksa polythene hian a rawn khai a. Hei a pan tukin zingah a chang ve lo va, va pe rawh a ti tih pah chuan chhuah mai a tum a. Kei chuan Pu Hnuna chu tukin zing ka vawksa chang min lo hmu reng a ni maw tiin pawisa pek ka tum a. A pan lak a ngai lo va ti tih pahin a chang tung mai. Amah lah chu a laih hmel em em mai bawk a. A chalsam rawn tla hui zauh a siam rem pah chuan lai deuh tak tawng bah nuai hian a nih pawisa min pek dawn chuan sa hi ka la let leh mai ang a ti a. Aw sai lak let leh daih chuan pawisa ka pe thlawn ringawt dawn che asin i duh em ni ka ti a. A ngawih vang vang hnu chuan a rawn nui sak a, pawisa chu min pe let leh a. Chaw ei turin ka sawm nghal a. Ni dangah le tiin min chhang mai a, kan inthlah ve thei ta hram a ni. A chhuah rual khan ka thinlunga hmangaihna ril ber chu a hruai tel a, ka theihnghilh thei tawh lo va ni. Ni a liam bek bek a, Sangtei nen chuan engtin tin emaw kan innel ve zel a. Ni khat chu tuikhurah keimahin insu turin ka kal a. Sangtei tui chawi tur chu a rawn kal ve hnak hnak bawk a. Thingtlang nawm vena chu mi hausa leh rethei te pawh kan inban phakin kan inpawh em em vek a. Mi hausa pawn tuikhur tui an rin a ngai a, zingkarah buh deng tura an kal a ngai a, thingphur tura an chhuah a ngai bawk. Tichuan inpawh takin kan awm dial dial thin. Sangtei chuan, Urin i insu dawn e lo, Zuali te ho an awm na nge fiamthu ti tak deuh hian a rawn ti a. Aw, Zuali te awm leh awm loh engtin nge maw ka hriat ngawt ang le? Suksaktu tur nei ve lo chu ka han insu leh bawrh bawrh mai ange ka ti ve vat a. Zuali te ho an rawn kai zin viau kha, an suksak thin reng che kha aw a ti leh hram a. Tu sawi nge maw i hriat le? Zuali te zawng a rawn kal ve zeuh zeuh chauh alawm le ka ti leh mai a. Kan titi malh malh lai chuan tuikhur chu kan thleng der a. Rin, khawi ka lo suksak ang che, Zuali te an thinrim dawn loh chuan tih pahin a nui sak a. Min han dem fiam vel chu nuam a ti hle. Kha min suk sak la, mahni vei ber te thawmhnaw suk fai sa hak te chu a chak awm alawm le ka han ti sap a. Sangtei chu a insu mawlh mawlh a, kan infiam a, a nui ar ar reng bawk a. A insuk zawh chuan titeh thu chawl phawt ang, i hmanhmawh viau loh chuan tiin ka sawm a. A rawn thu ve mai a. Sangte, sawina hun ka nei lo thei lutuk a, inkhua ka rawn awm tir atang khan ka vei lutuk che a, ka theihnghilh thei lo che a ni ber mai. Inhmuhfalna hun hi kan nei lo thin bawk sia ka tih zawh chuan, A awihawm loh loh, mipa te hi zawng rinthiam in har em mai. Zuali bulah pawh tiang tho chuan i sawi ang ka ring a tih chuan Zuali chu enge maw i sawi ve fo le? A u saw kan thawhpui a nia, min rawn pui thin mai chauh alawm. Sangte, i rilru dik tak min hrilh vel a ka ti ngawt mai ka ti a. Nia, keipawn ka duh che alawm, mahse mipa hi ka ring ngam lo cheu a ni a ti sap a. Min ring rawh. Kei min ring lo a nih pawhin ka hmangaihna che hi chu ringhlel suh ka ti leh a. Ka thinlunga zawhna chhan lova awm tam tak chu chhan ka ni ta. Ka hlim hle a. Sangtei nen chuan in lam panin thinlung nui ver verin kan haw dun ta a ni. Tichuan a tawi zawngin sawi ila, kan inhmangaihna chu a ni tel hian a zual telh telh mai a. Kan inkarah hian engmah dang a leng lo a ni ber e. Urlawk zan hmang tura hlim taka kan chhuak chu Sangtei pa chuan kan ar kanna tur hmun thlengin Sangtei chu a rawn zawng a. A hmanhmawh em em bawk. A rawn thlen chuan an inbe mawlh mawlh a, Sangtei chu ka lam panin a rawn phei a. Ka haw nghal a ngai, thil hmanhmawh thlak lutuk a nia, lehkha ka lo ziak ang a, ka lo hrilh dawn che nia a ti a. Hmanhmawh tak chuan an chhuak nghal a. Dar 11 velah chuan Sangtei te thenawm naupang Tluanga chu amah chauhin a rawn kal hnak hnak a. U Rina a awm em a rawn ti a. Phur zet hian, Enge ni ta Tluang bawih tiin ka lo chhawn vat a. Hei, au Sangteiin lo pe ngei ngei rawh, zan in ngeia a ti a tiin lehkha min pek zawh chuan kan ar kan te ei ve turin ka sawm a. Lehkha chu ka chhiar ta nghal a. A nu dam lohna avangin an khua haw a ngai thut a, a zan a zanin an chhuah ngai a ni. A serious hle a ni awm a, he lehkha ka chhiar hi chuan chhuak mai thei an nih tawh thu chu min rawn hrilh a. A tawpah thinlung lem, pentui sen ngei a ziak, hmanhmawh taka ziah a ni tih hriat tak hi a thai kai bawk a. Ka tlan phei nghal vat a, an in ka thleng chu nupui kan tih mai hi. He khawmi ho zawng zawng hian nupui tih vekin an ko va, chutiang chuan ka ko ve ta mai. Sangtei te in a kalh zo chu a rawn phei dawn chiah a. Nupui an kal ta em ni ka ti a. Ka tawng zawng te chuan ka thaw hlawp hlawp a. Nupui chuan kal ta nih kha an chhuak chiah a tih chuan an thleng hla tawh angem tiin ka zawt leh a. Thleng hla lovang tuikhur lam atanga i hel chuan khua an la chhuahsan lo mai thei a ti a. Ka tlan nghal vat a, hmanhmawh takin ka tlan zel a. Kan khaw tawn tirh signboard an tarna ka va thlen hma chiah chuan an motor chu ka va hmu hman a. Ka nang hman lo chiah chiah a ni. Ring takin ka au vak a, beidawng em emin ka phei lui a. Kawngpuiah chuan thu hnawkin zawi muangin ka hawi chhuak a. Motor chu ding tlat hian ka hria a. Tho chhuakin ka va tlan phei zel a. Sangtei chu motor atang chuan lo chhuakin a lo phei hnek hnek a. Dar 12 vel a ni. Chumi zan thiang reh tak hnuaiah chuan ka duhlai Sangtei nen chuan zah kan sawi thei tawh lo. Inkuah hnuhnung ber tur ang maiin kan inpawm vawng vawng a. Sawi tur kan ngah dun hle na a, sawi thei kan awm lo. Tin, sawina hun pawh a awm hek lo. Kan inkuah vawng vawng leh a khat tawka kan han inmelh leh zeuh te chuan kan thusawi tur zawng zawng chu a sawi chhuak tho hian ka hria. A pa chuan hawn a rawn pe a, hmanhmawh ang le a rawn ti a. Tichuan an kalna tur leh he khua an chhuahsan hlen tawh tur thu chu min hrilh ta a ni. A pan tur khua a sawi chu tuna ka awmna Diltlang khua hi a ni a. Lehkha thawn hmanga inbiak zel kan intiam a, tichuan hreh takin kan inmang tha ta a ni tiin Nunui chu ka hrilh a. Ka sawi zo chu ngaihnawm ti em em hian min lo thlir reng a, ka sawi zawnga ka mittui parawl kiang mai chu a rawn melh leh zauh thin a. Mittui mai mai a ni lo tih a hrethiam ngei ang le. Ni e, mittui satliah a ni lova lawm. Hmangaihna vanga lo luang chhuak tui nung a nih hi. A tawp tir theitu chu hmangaihna vek a ni si a. Urin chuan Sangtei chu i hmu lovem ni a ti sap a. Zan a rei tawh va mu tawh rawh, naktuk lamah kan sawi dawn nia ka ti a. Na, naktuk chu ka chawl a ngai alawm. Zan lampanga ka awm chuan chhun kan chawl thin alawm tiin min chhang a. Sawi leh tur chuan min nawr nasa hle a. E, naktuk i chawlh dawn chuan min chhuahpui ta che. Inkhua te fan pahin a mawi i ti bawk a, kan sawi tha leh dawn nia tiin ka thlah a. Phur zet hian min tiam rawh aw, naktuk chu kan khua Buannel Park-ah sawn kan leng dawn nia, inrinni tlai phei chu chhuak an tam thei lutuk a ti a. Tichuan a mutna lam pan chuan a phei a, kei pawh bathlar lam panin ka chhuak ve bawk a. Muttui nan tlem ka lem leh khalh a, tichuan zan tumtawi nan lehkha chu ka chhiar leh a. Hriat loh karin ka muhil zui ve mai bawk a. Zingah chuan Diltlang khua leh ka thlenna Hotel Amor chu ni zung mawi em em chuan a rawn chhun eng leh siar siar tawh a. A ngai tein Diltui te pawh chu chhum chuan a bawh leh chuk tawh bawk. Chu hmun mawi em em maia ni rawn her chhuak chuan ka thinlungah zawhna tam tak a rawn thlen a. Chu ni eng mawi em em chu ka tana beiseina meichher nge ni a, ka beiseina zawng zawng halraltu tur meipuiin tan ni zawk ang le. Tukthuan te ka ei kham hnu chuan Nunui chuan an in lama phei turin min sawm a. Ka insiam sawk sawk a, Nunui inthlakpui tur leh Diltlang khua fang tur chuan ka chhuak ta a ni. Tum dana ka awm chuan kar leh thawhtan ni hian he khua leh ka hmangaih hi ka mang tha tawh dawn a, Nunui erawh ka ngai ngawt ang le. Nunui hi Sangtei ka hriat hma khan lo tawng ni ila ti tein ka ngaihtuah neuh neuh reng a. An in chu kan thleng phei thuai a. Ka kal tawhna hnu a ni he veng hi chu ka ti a. Nunui chuan, I chhuak lo viau ve maw ka tia, i lo va vak zau ve maw le tih pahin a nui sen sen a. Kan kal phei zel a, Nunui bulah chuan, Hei, helai hi ka rawn kal tir a, ka thlenna nih hi ka ti a. E, Pazuala te maw, an fel asin, a chhak lawk khi kan in a nih khi a ti a. Kan kal zel a, Nunui te inah chuan kan lut a. Nu pakhat hian nau awih lauh lauh pah hian thingpui no a lo dawm a. Nunui chuan U Sang khawngen awm vek a ti a. I u chawhmeh leiin bazar ah a kal a. Ka nute chu huan lamah an kal tawh tiin a lo chhang thuai a. A rawn hawi phei chuan ka phu chiang kher mai. Chutiang bawkin Nunui te monu Sangi pawh chu a phu chiang hle bawk. Nunui chu room ah a lut tlang daih a. Sangte ka ti sap a. Rin engtin nge helaiah te a ti bah nuai mai. Kei chuan min hmu thut chu i va lawm lo awm ve ka ti ve sak a. Nang zawk, i hlimzia min rawn hmuh tir turin em ni i rawn kal a ti ve bawk a. Kan inmelh chiang dun kalh kalh hle. Kan mitmengah chuan zawhna tam tak a awm dun a, mahse hun a awm ngang si lo. Nunui chu a rawn chhuak a, U Sang, hei Urina hi kan khua ka fanpui dawn a, lo kal ve ula, Bawihpuia te nen hian a ti siam siam a. Nunui hi zawng a nel awmin a tawngkam te hi a tha em em a, a hmelma tan pawh huat tak tak phal chi niin ka hre lo. Sangtei chuan kan lo kal lo mai ange, ka ti buai palh ang che u tih pah chuan za lo tih hriat tak hian a nui a. Nunui chuan Urin ka va inbual leh lawk ang a, lo thu la thingpui te lo in rawh aw tiin inbual tur chuan min luhsan a. Sangtei chuan thingpui min rawn pe a, ka in a, ka ngawi reng. Nakin deuhah chuan i thutiam te kha nui sak hian ka ti a. A hmela thinurna nasa tak lang chhuak chung hian, Tiang chuan min ti reng reng suh, mahni thutiam hlen lo mi ka ni lo tih hriat kha. Tu zawkin nge hlen lo hmasa tiin a ngawi vang vang a. A chiang reng alawm, hei, ti hian i la tang lui tho dawn em ni? ka ti a, a mittui a lo hnam tial tial a. Rin, i lehkha ka dawn nia ka rilru nat zia kha i hrethiam lo vang. I nupui neih a ti chiah kawngkhar a rawn inhawng a. Heiha. Khua va lum deuh tawh ve, ka chau mai dawn alawm le tih pah a kawr rawn phelh thawl mawlh mawlh chung hian pathau ve nelh nawlh tak hi a rawn lut a. Sangtei chuan i va rawn haw hma ve, bazar a lun vak lo nge a lo ti var a. E khai, lun mah mah a ni, lei tum pawh ka lei thei lo, kha khawilam mikhual nge a rawn ti nghal zung zung a. E, Nunui thianpa a nih hi, hei leng turin a rawn pan a tiin Rina hei hi kan pa nih hi a ti zui zat a. Ka thinlung chu a na em em a, ka hming a sawi zawh a Rin tia duh tawk mai lova a tian belh leh te chu na hi ka ti em em a. Theih se khuk chem chem a khuk ral daih mai chu ka chak a ni. Chu in zau takah chuan tawt em em hian ka inhria a, Nunuin bual pawh chu rei ka ti em em mai a. An pa lah chu Nunui ang thova bengvar leh mi biang biak thiam a ni bawk si, min be chhen mai a. Nakinah chuan Nunui pawh chu a rawn chhuak ve thei hram a. Ka rei em tih pah chuan a nui sei a. Hmeichhe inbual hi chu tiin ka lo chhang ve mai bawk a. Mipa inbual ve hi chu infai pawh ka ring lo tih pahin room lam chu a pan a. Minute sawm hnu velah chuan a rawn chhuak a. Diltlang khua rose mawi tak thliak tura kal kha Diltlang saron par mawi zia ka thlir ta zawk a ni. Ka rose han pan chuan hling zum tak leh hriam tak a nei a. Tin, chawm tu hran a lo nei tawh bawk. A hlingin min hliam a, Ka ban phak leh ban ngam a ni ta lo va ni. Nunui nen chuan Buannel lam panin an sawi Buannel ramdai chu thlir tur chuan kan kal ta. A hmun kan thleng chu ka hriat ngai loh pangpar mawi tak tak te lo vulin thingkung sang leh mawi tak tak te chu an ding tlar put a, tin phul hmun zawl zau nuam em em mai a inzar phar duai mai bawk. A hmuna zothli fim leng heuh heuh te chuan min chhem seng seng a, a boruak pawh a thiangin buannel ni awm reng ni hian ka hria a. Nunui chuan pangpar hming te, thing hming te chu min hrilh zel a. Kan piah deuhah chuan thutna nuam tak mai leh lungpui lian deuh mai hi a awm a. Chu lungpui bulah chuan lawn awlsamna tur leihlawn mawi tak hian an siam a. Lungpui chungah chuan nula leh tlangval an awmkhawm laih laih bawk a. Lungpui sirah chuan pen leh lehkha them tam tak an zep a. Chu hmun chuan enkawlna felfai tak a dawng a ni tih a hriat hle. Engkim mai chu a felfai thlap mai a ni. Ka lawn chho ve ngawt a, lungpui zau leh lian tak zawl duai thlang lam chu a awl duai mai a. Ral lehlam tlang dung a lang pu te tih loh chu kham sang tak a ni. Thli a thaw vuk vuk mai bawk nen, a thawm ringawt pawh chu hlauhawm tham a ni. Nunui hnenah chuan lo chho ve rawh a nuam asin ka ti a. Teuh lo, khatah ka lawn ngam lo hrim hrim, vawikhat mah ka la lawn lo. A sir kha en teh, lunglian vak lo lo awm teuh kha. A bula lehkhan chhawp teuh kha i hmu bawk em? a ti a. Ka awmna lungpui chu tlema a san deuh avang leh thli thawm a nasat deuh avang chuan a tawng ring hle. Aw hmu e, hei hi enge ni ka ti a. Tah khan inngaizawng ten thu an hnuchhiah thin a. Tikhan lehkha ziak hmangin an hmangaihte tan thu an ziak a. A bula lung kha lehkha chuan an tuam leh a. Tichuan, chumi chhanah chuan duhthu sam chungin lehkha tuam chu fawh tur a ni. Chuan lehkha kha a hnuaia lungkuah khan i thlak dawn nia. Lung kha khamah khuan i vawm thla leh bawk anga a ti a. A au pah chuan a kuta a hmui khuapin a kut chu au rin nan a hmang a, a tang hle a. A sawi zawh chuan a nui sen sen a, a sam chu thli chuan a chhem leng siau siau bawk a. Kei chuan a awih awm loh e, engpui thuna at thlak nge ni ngai tih pahin lung an dah khawm lam chu ka pan a. Ka rap pial zeuh a, ka tla tep nghe nghe. Nunui chu a lo che tuar a, a lo tlan phei zawk bawk. Ka tha e tia ka zuk auh chuan mi mawl pa lo chhuk rawh a ti vin tuar a, kan nui dun leh rih a. Ka sirah chuan nula leh tlangval inngaizawng chuan tunah leh kumkhua in tih hi an ziak dun a. Nunui sawi ang chuan tiin an lehkha tuam chu mit chhingin an han fawp vawng vawng a. Lung chu kan thlang kham sang tak chhum zing phui chu kah chuan an vawm thla ta vang vang a. Ho ti ang reng tak chungin ka va ziak ve a. Ka duhthusam te chu ziakin an ti ang thlap chuan ka ti ve ta a ni. Nunui chuan, Lo chhuk rawh, a hlauhawm si. Saw lam pangpar huan lamah sawn i kal zawk ang, tiin ka chhuk a. Ka banah vuanin min kai phei hnak hnak a. A changin min ngheng a, min nel em em a. Enge i duhthusam i ziah kha ni reng reng a, tiin min zawt a. Sawi chi loh, tiin ka lo chhang liam mai a. Hum, Sangtei nen in intawn leh nan i dil a nih kha, a ti a. Pangpar huanah chuan lut chhovin kan hmuh theih chin mualah chuan eng pangpar te nge ka hre seng lo, a tam khawp mai. Mitlin tawk hi thlir tur a awm a, an mawi viau mai bawk. Ka nun pik tak pawh chu a veng ve hawk hian ka hria. Nunui chu van tirh ko, ka tana Pathian rawn tirh ni turah ka ngai hmiah mai a ni. Phulah chuan thuin Pangpar buk hnuaiah chuan kan titi dun melh melh a, a samah chuan kumtluang par hi ka zeh sak a. Tikhan a kunga aiin kha pangpar kha a mawi zawk a nih kha ka tih chuan i ti awihawm lo emai. Pangpar chu a kung lak atanga lak hran chuan khawi hmunah pawh dah ila a vul rei ngai lo a ti a. Engei sawi tum chu tiin ka lo zawt ha a. Pangpar leh hmangaihna hi ang khat an nia sin. Hmangaihna pawh hi thinlung atanga rawn piang a ni a, a kungpui chu thinlung hi a ni. Hmangaihna leh thinlung chu lak hran a nih chuan rei a daih tawh ngai lo va, a hma angin a vul rei tawh ngai lo va ni, a ti a. A thusawi lai chuan a ti tak hle. Ka lo en vawng vawng a, tin ka en nawn leh a, ka thlir vawng vawng mai a ni. Hmangaih loh i har awm mange ka han ti ngawt mai a. Nunui chuan, Sangtei nih ka chak a rawn ti chhuak hlawl mai. Sangtei nih zawng chak lul suh. A ni ang mi ni tur chuan ka phal ve lo che. Nunui ni reng la ka duh ber a ni ka ti a. A tlai deuh tawh avangin haw zai kan rel ta a. Hotel a mawr chu rei lo teah ka thleng a. Nunui erawh chu an in lam panin a haw nghal thung. Kei chu keimah chauhin lungleng em emin hun ka hmang leh dawn a ni. He khua hi ngaia neih har ka ti. Ni tin mai hian nimin aiin vawiin a mawi zawk zel hian ka hria a. Hotel a mawr kianga dil tui tlai ni zungin a chhun tlet siar siar te, a bul vela thing mawi em em te, a hualtu tlang mawi tak tak te nen chuan ni tin mai hian a mawi zual deuh deuh hian ka hria. Mahse chu khua leh hotel pawh chu ka kalsan tep tawh si. Ni dang ang bawkin bathlarah chuan ka thu leh a, Sangtei chu ka ngaihtuah zui vawng vawng a. Hmana a hmelthatna leh a duhawmna zawng zawng kha chu nei vek tawh lo mah se, ka thinlungah erawh Sangtei kha a la ngai reng a. Phatsantu ang zawka min ngai chu mak ka ti hle a, chhuan lam siama hmuh leh dan ka ngaihtuah ru ta a ni. Zan lamah chuan Nunui te in lamah chuan ka va kal a, an zanriah eikham chu an lo titi ho va, an nui dar dar a. Ka va thleng chu min lo lawm der thiam khawp a, min lo be nghal bawrh bawrh bawk a. Nunui chuan min ngai tawh a ni maw a lo ti var a. A u lah chuan kan khuaah nang bak hre hek lo. Ngai lo che pawh ni se pan tur dang an awm chuang hleinem. A ning zawk ngawt ang che tiin a lo fiam zauh bawk a. Kei chuan an fiamthu chu han chhan dan mai ka hriat loh avang chuan ka lo nui tawp a. Kan nui ho dar dar a, tin Sangtei biak fal hram dan chu ka ngaihtuah ru reng a. Thingpui lum tura a kal chu tui inchhuan lamin ka phei ve a. A thingpui chhuang lai chu tui in pah chuan ka be ru char char a, Enge i lehkha dawn chungchang i sawi kha? tiin ka zawt a, min chhang lo. Maw ka han ti leh a, I hre zawk ang chu tiin min chhang mai a. Ka hre lo chu a nih hi, min han hrilh teh tiin ka zawt nawn leh a. Thingpui nen chuan min pheisan ta daih a, keipawh chuan ka zuih phei ve leh mai bawk. Nunui chuan ka haw hun tur min zawt leh a, I va thiam thei lo tak, naktuk bak ka cham tawh dawn lo, chuvang chuan min duat viau rawh ka ti a. Ka duat lo ngai che em ni? tiin min fiam zui ve leh mai a. Ti tak deuh hian ka ngai ngawt ang che a ti zui sep a, a thutak ve hle hian ka hria. Kei pawh hian ka ngai dawn a ni. Nunui chu tawn leh ngei ka duh thu te chu ka hrilh a. Sangtei chu pindanah chuan va lutin rei vak lovah chuan a rawn chhuak leh a. Ka chhuah dawn chuan lehkha chu min pe ru zeuh a. Tichuan Nunui chuan min va thlah a. Urin i lo zin leh angem tiin ka mitah tak min en chung chuan ding meuhin min zawt a. Nangmah hmu tur chein ka rawn kal leh ang ka ti a. Ka fiamthu lo va nia a tih leh chuan kei pawh ka fiamthu bik lo. Ka tiam a che, kan inhmu leh ang. Ka rilru zawng zawng a thawven vek hunah mi pakhat tan ka lo kir leh ang ka ti a. Nunui chuan tu mi pakhat maw tiin min zawt leh a, ka chhang lo. Thui ve deuh tawk tak min thlah hnu chuan helai thleng hi ka lo thlah mai ang che, naktuk pawh ka awl dawn kha aw tiin min thlah a, kan inmang tha ta a. Ka haw phei hnu chuan lehkha pahnih ka dawn chu inchhawpin Sangtei lehkha chu ka chhiar chak tawh bawk a, Nunui lehkha chu akin Sangtei lehkha chu ka chhiar ta a. Hetiang hian Sangtei hnena ka thawn angin a lo inziak a. Sangtei, i ngaihawm hle mai, i dam ang chu maw? Kei chu ka dam e. I chhoh hnu khan thil tam tak ka ngaihtuah a, keimah chauhin ka awm bawk nen. Hna a buai thlakin inchhung sekrekah min puitu tur ka mamawh em em a. Nang lah beisei phak i ni tawh si lo. Min han ngaihtuah tawh lo la, hlim takin awm tum ang che. Zuali hian min duh ve hle a, neih mai ka ti tlu ta a ni. Nang pawhin pasal i neih thuai ka beisei, lo hlim zel ang che. Rina tih hi a lo vin ziak a. Mak ka ti em em a, ka thin hi a rim ngawih ngawih bawk. Hei ngei hi a ni pasal dang a lo neih chhan chu. Zuali chu tunah hian ka bulah awm ngat se zawng pawhsawm vek mai ka duh hial ang. He lehkha a hmuh tirh a, Sangtei nat dan tur te nen lam chuan ka ngaihtuah kai a. Heng thil ka hriat loh lai, amah vanga ka hlim em em lai khan keimah avangin a lo tuar thung a. Mahse, tunah chuan a hlim tawh mai thei ka hre lo. Kei erawh chu ka heti ta si a nih hi. Sangtei hnenah chuan thu dik hrilh ka duh hle a. Mahse, eng ang pawn sawi ila awmzia a awm tawh lo. Mahse, thu dik hriat hi chu a phu a ni. Ka haw hma ngeia thu dik hrilh chu ka tum ta a. Lehkha hmang bawkin ka chhang let a, ka ziah a nih loh thu te, ka la hmangaih zia te leh kum ruk hnua helai thleng thlenga rawn um zui ka nih thu te chu ka ziak a. Zuali thil tih tenawm tak ka hriatpui ve loh thu te chu ka ziak bawk a. Kan khua chu thlen vat vat a, Zuali hremna pek mawlh chu ka chak tawh a ni. Sangtei chu ka nun atangin a liam ta a, dawt avangin inhmangaih tak chu kan inkalsan a ngai ta a ni. Mahse, inhmangaihte chu hrang mah ila, hmangaihna erawh chu pawh hran theih a ni ngai lovang. Dawtin a chiah zawp zawh loh hmangaihna kan nei tlat a ni. Mahse, engtikah mah kan inhmangaihna erawh chu a par chhuak ve ngai dawn si lo. Zu-ah bawk ka tuan leh a, Sangtei nena kan tual chaina thin, kan khua haw leh pawh chu ka huphurh em em mai a. Helaia chama Sangtei leh a pasal hmuh fo mai pawh chu ka hrehin na ka ti hle bawk si. Minung ramah hian damni ka nei ta meuh lo va ni. Mite chuan hmangaihna an hlimpui a, an nuihpui thin a ni ngai a, kei ve zawng hmangaihna ka ṭahpui a, ka natpui nitin a nih hi. Ka muhil chu ka mang lamah chuan Sangtei leh Nunui hi ka hmaah chuan an rawn inlan a. Sangtei hmelah chuan thinurna nasa tak a lan laiin Nunui erawh chuan nui sangin min rawn hui a. Pan tur zawk hre lovin ka rilru chu a inkhap a inkhap a. Nunui lam ka pan chuan Sangtei chu a ral tial tial zel a. Nunui lam chu ka pan lui zel a. Kan invuan a, chutia kan invuan chiah chu Sangtei pawh chuan nui sangin min bai bai ta. A thla a muang ta ni awm tak hian van lamah thlawk chhovin a ral riai riai a. Tichuan ka harh a, khua pawh chu a var zui ve nghal mai a. Ka bungrua te ka siam a, chaw pawh chu ka ei sawk sawk a. Hotel chhuahsanin Dakin lamah ka kal a, Sangtei address-in lehkha chu ka thawn a. A lo hmu a nih chuan tlaiah chhanna min pe leh nghal turin ka ti bawk a. Diltlang khua ka la fan loh hmun thenkhat te chu fangin haw dawnah. Buannel hmunah chuan ka kal leh a. Ka lehkha dah that kha en leh ka tum a, mahse chulai hmun nghaktu pakhat chuan, Ka pu, khatah kha chuan i en thei tawh rih lovang. Niminah kan la chhuak chiah a, i ziah ni kha i la hriat chuan sawlai room ah sawn khami nia lehkha ziak zawng zawng kha khungkhawm vek a ni thin a. I hming te i ziak a nih chuan i hre thei mai ang. Mahse vawiin chu an hawn ni a ni lova tiin min chhang a. A, en leh duh em em pawh ka ni chuang lova, a la awm takin ka ti mai mai mawle. A va tha reng reng ve in thil tih dan chu tiin lungpui, beiseina lungpui tiin a hming ka phu a ve ngawt a. Tah chuan lawn chho lehin nu nui nena kan hun hman te chu ka ngaihtuah let a. Nu nui hi ka hmangaih nge ni a ka duh ve satliah tih te chu ka ngaihtuah a. Eng pawh ni se he khua hi ka chhuahsan ang a, ka hmangaih leh hmangaih lo chu a hriat mahna. Ka haw ang a, hotel a mawr leh a chhehvel nuam tak te, hmuhnawm leh mawi em em te chu ka mang tha dawn chu a ni tawh si a. Diltlang khua a, ka tana tlai ni tla hnuhnung ber tur chu ka thlir a. Diltui te chu a hma zawng ai khan an mawi a. Helai hmuna nu nui nena hlim taka kan zai dun lai te chu hman an la chang ve ngei dawn si a. Zanah chuan lehkha chu dak atangin ka dawng ve leh nawlh mai. A lo hmu ngei e. Ka hawng a, chu zan reh tak, hmana Sangtei nena hreh taka kan inthlah dawn zan boruak ang kha ni leh mai hian ka hria a. Chu hunah chuan Sangtei lehkha chu ka chhiar ta a ni. Rin a pawi a ni tiraw? Kan chunga thil thleng hi. Eng pawh ni se, keini chu hunin min liampui tawh a. Kan vanduaina vang hian nangmah intihrehawm suh aw. Min theihnghilh tawh la, nun thar nei ve tawh rawh. Hmangaih hi pakhat chauh kan nei tur tihna a ni lo va. Midang kan hmangaih dawnin mi pakhat kha kan hmangaih ta lo tihna pawh a ni chuang lo. Ka pasal hi ka hmangaih a, nang pawh ka hmangaih che. Mahse hringnunin min hruaina chu ka pasal hnenah hian a ni. A kiangah hian ka awm ang a, ka phatsan ngai dawn lo va ni. Nang pawh ka hmangaih reng bawk ang che. Nang pawhin tiang chuan lo ti ve ang che aw. Ka duh ber chu hmangaih thar neia hlim taka i awm ve hi a ni. Chumi hunah chuan min hrilh ve ngei ila. Tichuan thlamuang takin ka awm ve thei tawh ang, Sangtei tih hi a lo ziak a. Sangtei sawi chu dik ka ti a, pawi ka ti bawk. Ka vanduaina hian ka nun zawng zawng a khawih che vek tur tihna a ni lo va, hmangaih dang ka nei leh tur a ni tiin rilru ka siam a. Thinlungah Nunui a rawn lang nghal a, mahse Nunui te zawng tleirawl chhuak hlim hlawl a ni a. Tin, min lo duh ve ngem tih pawh hriat loh. He khua hi chhuahsan phawt ila, tichuan ka awm dan zel tur chu hunin hril mai rawh se tiin rilru ka siam ta a ni. Sangtei hmuh leh tumna pawh ka nei tawh lo va, Nunui erawh hmuh leh hram ka duh hle a, mahse tuna ka dinhmunah hi chuan hmuh rih loh hi a tha berin ka hria a ni. A lehkha min pek pawh chu kan khua ka thlen huna chhiar mai ka rilruk ta a. Diltlang khua ka zan hnuhnung ber chu pindan khawharah chuan ka hmang leh mek chu a ni si a. Hun rei lo te chhungin he khua hian hriat reng tur tam tak min siam sak a ni. Hringnunah pawh hian rei lo te chhung atan hlimna a rawn thleng thin a. Rei tak thinlunga cham tawh turin hun rei lo te chhung kan intawng thin a nih hi. Nunah hian hlimna chauh tawng reng ila, hlimna chuan enge hlutna a nei ang? Nui hmel timawitu chu ṭahna hi a ni a, hlimna hlimawmzia min hriattirtu pawh lungngaihna te hi an ni. Kan natna te, kan ṭahna te hi min tichaktu ṭha tak lo ni zel zawk rawh se. Zan chu muhil mang lo chuan ka tling tla ve thei hram a. Diltlang zing ni chhuak ka hmuh hnuhnun ber tur chu a rawn chhuah tirh phat atanga hmuh tumin bathlar lam chu ka pan a. Khua a vawt vur tawh a, thlasik erawh a la inṭan lo deuh. An sikul tlang aṭang chuan ni chu a rawn lang siar siar a, zing ni chhuak chu a eng no nghelh a. Chu zing ni chhuak chuan beiseina thar min rawn thlen ngei beiseiin ka thlir a. Pangpar leh thingkung te chu chu zingkar chuan an mawina belh chhahin an lang mawi em em a. Tin, tuk dang ang bawkin dil tui chu chhumin a bawh leh chuk tawh. Tui chungah chuan chhum chu a tawlh delh delh a. Engkim mai chuan siamtu ropui zia min hmuh nawn tir awn awn ni hian ka hria. Dar sarih velah chuan Hotel Amor kawtah chuan Sumo a rawn ding a, hawn a rawn pe tuar tuar a, Aizawl lam pan turin kan chhuak ta a. Aizawl kan pan ang a, tichuan kan khaw lam Aizawl atanga kilometre 200 vel zeta hla panin kan chhuak leh dawn a ni. Sumo ka chuan lai chuan tukverhah dakin ka thlir vel a. Tlang tin mai chu thing hring dup mai chuan a bawh chuk a, boruak a nuam em em mai bawk nen Mizoram boruak tluk a nuam hi a tam hian ka ring lo va ni. Kawnga zai te ngaihthlak pah chuan ka lo muhil a, ka harh leh chuan Aizawl khawpui chhung kan lo lut tawh a, Sikulpui kawn kan tlan mek hi a lo ni. Kan sumo counter kan thleng dawn hnai a. Zarkawta kan khaw sumo counter lam chu kan pan zel a, kan thleng a, thingpui dawrah thingpui te inin kan khaw sumo chu ka nghak ta a. Dar sawm vel a ni tawh a, dar 12 a chhuak tur chauh a ni a, a rei dawn hle hian ka hria. Tih tur avangin mipui vei vak chu ka thlir a, an buai em em mai a, khawvel chu hmanhmawh em em hian an hmang hlawm a. An insul pel suau suau a, thenkhat motor changkang tak takah an chuang a, thenkhatin taxi an au lawm lawm a, a then kein an kal hnak hnak bawk. Khawvelah chuan mi inang lo, mi lian leh mi te kan khawsa ho vek a, kan chi kim hle. Ka bulah chuan mi hausa tih hriat tak hian car nalh zet mai hi a rawn tuai lir par par mai a. Traffic police chuan lo phar dingin thil te chu a han zawt a. Ani lah chuan, Tunge ka nih hria em? I hna kha ka chhuhsak mai ang che. Ka hmanhmawh zia hi nang ang tih din mai mai hman ka ni lo a lo ti zek mai a. Traffic Police chuan, Ka pu, wrong side-ah i rawn tlan a, chuvang chu a nia, tiin inthlahrung takin a lo chhang a. Motor dang tlan an awm chuang hleinem, tungei hming a ti let chher chher zawk a. Traffic Police chuan a hlau deuh nge ni a kaltir ta ngawt a. A hnu deuhah chuan serthlum zuar hi a rawn kal hnek hnek a, a kawng cross tur chu traffic police bawk chuan a lo ti ding leh a. A tih din chhan erawh a serthlum zawrh chu a toh buak sak palh vang a ni. Ngaihdam a dil mawlh mawlh a. Putar chuan, A pawi lo, Ka hmanhmawh lutuk a, ka thiam lo va ni e, a lo ti ve mek bawk a. Mi hmanhmawh ve ve ah khan pakhat chuan sum leh pai a nei a, pakhat chuan engmah a nei lo. Mahse, hausakna erawh chu sum leh paia teh ngawt chi a lo ni hauh lo. Kha mi hausa pa an tih ai khan kha putar nun tlawm tak kha kei chuan hausa ka tiin zahawm ka ti a ni. Tih tur dang a awm lo bawk a, nu nui lehkha chu phawrhin ka chhiar ta a. A thuziak chu mak ka ti kher mai, ka meng phawk hra a. Urin, he lehkha hi i chhiar ve leh ka rilru ang hi i pu a nih chuan min lo pan ang che. I pu ve lo va nih erawh chuan rilru na em emin ka lei hun bi hi ka chhiar tawh dawn tihna a ni mai. Mahse, ka dem chuang lo che. Ka hmuh tir atang che khan ka nel em em che a, kan inkawm rei a, ka duh tulh tulh che a. I chanchin min hrilh khan ka hmangaih ta che a ni. Kan in i rawn kal hmasak ber ni khan ka u nupui kha i sawi sang tei ngei a ni tih ka hrethiam nghal vek a, mahse ka hre lo der tlat a. Hun thawl siam sak loh hram cheu ka tum a, mahse kha leh chen rinawm taka awmin. Helai thleng thleng a tan i rawn kal vang vang a, in pahnihin enge a chhan in hriat ngei ka duh avangin hun thawl pek leh cheu chu tha in ka hria a. Tunah chuan a chhan pawh in hre dun tawh anga tiraw? Mahse engkim ka hre chung pawh hian ka hmangaih tlat che a, i hun kal tawh chu eng pawh ni se ka tel ve lohna hun liam tawh chu ka sawi phak a awm lo. Liam tawh a ni mai. Vawiin atang hian i nunah rawn tel ve ka duh a. I hun liam tawh theihnghilh turin ka ti dawn lo che a, mahse i hun lo la awm tur chu keimah nena hmang dun turin ka sawm duh che a ni. He lehkha hi i pawm a nih chuan i haw hma ngeiin min rawn hmu ang che. Kei pawh ka zirna chhunzawmin phaiah ka awm dawn a. Hotel hi chu kan chawlh lawk laia ka thawh ve na chauh a ni. Ka hrilh mai lo che a, naktuk tlai dar thum hian kei pawh ka u nen kan chhuak ang. I lo kal chuan kan inthlah tawn ang chu tiraw? Ka lo nghak reng ang che tiin thinlung lem thalmua chhuntlang chu mawi tak hian a lo ziak tel bawk a. Ka chhiar zo chu min bar a khaih kher mai. An khaw sumo counter lam pan chuan ka tlan phei nghal a. Ka bungrua pawh engkim chu ka kalsan nghal vek bawk. Ka tlan zel a, Diltlang sumo counter chu ka tlan thleng a. Sumo chhuak tur a awm leh awm loh te ka zawt a. Dar thuma chhuak tur a la awm thuin min chhang a. Dar thumah nu nui te an chhuak dawn si a. Ka tlai dawn lutuk, tih dan a awm lo vem ni? tiin counter nghaktu chu ka zawt a. Counter kawtah chuan beidawng takin ka thu a. Chutih lai chuan ka hmelhriat pahnih hi hmu tlat hian ka inhria a. Ka hawi phei chu hmuh tawhna ka nei a ni. Ka ngaihtuah vang vang a, ka hre chhuak thei lo. Pakhat chu a lo kal phei a, I haw dawn ta e lo tiin nui sang hian min lo zawt a. Ka hre chhuak. Hotel Amora thawk pahnih zin chhuak ta te kha an ni. An motor in dil tlang lam panin an haw dawn chiah hi a lo ni a, ka lawm ngei mai. Kal pah chuan kan titi phei a, an gypsy ah chuan lutin dil tlang lam pan chuan kan chhuak ta a ni. Kawng lakah chuan ka kir leh chhan te chu min zawt a, kei chuan engkim chu ka hrilh vek a, an felin Nunui thian tha tak te an lo ni bawk nen min hmanhmawh pui hle. Chutia hmanhmawh taka kan tlan mek lai chuan kan hma kawngkawiah chuan TMB Diltlang khaw lama buhfai dah tur chu a lo accident ruah mai. Tlan pelh ngaihna a awm si lo. Kan pathum leh driver vaipa chauh chu kan ni bawk si. A handle men lah chu thi chhawngin a let reng mai bawk si a, hmanhmawh nen a inrem mawlh lo a ni e. Gypsy tan pawh tlan len luih ngaihna a awm chuang si lo. Tin, theih pawh ni se han tlansan ngawt chu a mizo lo hle bawk si a. Theih ang angin kan buaipui a. Kan thianpa pakhat chu kan rawn tlan pelh khaw lama tlangval te pun tur chuan a tlan let leh ta ngawt a. Hliam tuar chu a phur tel bawk. Darkar chanve vel hnuah chuan an rawn thleng a. An khaw tlangval thahnem tak chu 407 ah hian an rawn intrip phei hlawm a. Kan beih fe hnu, darkar hnih vel zet kan buai hnu chuan motor tlan lenna tur tawk chu kan siam thei ta a. Kan hmanhmawh zia te sawiin kan tlan nghal a. Dar hnih vel a ni tawh a, chak thei ang ber pawn tlan ila, dar thum velah bak kan thleng hman tawh dawn lo va nih hi ka ti rilru a. Ka thian pathar Mawia zawk chuan, Lungngai suh, jeep road kan tih mai a awm alawm. Khimi ngawpi a deuhah khian a awm a, kawng a chhe viau mai thei a, kan tang thut thei bawk. Kan risk dawn nia, a lo tlang hlauh chuan minute 20 tlan vel bak a ni tawh lo. Chulai kawng atang chuan a ti a. Chu kawng lam chu pan nghalin kawng chu a lo khawk rawk ang reng hle. Kan tlan lui zel a, a zia tial tial a. Mahse a then lai chu rah pial zeuh chuan liam vang vang na tur kham sang tak tak a ni. Tiang chuan engtin tin emaw kan tlan chhuak thei ta hram a. Diltlang khua i lo thleng ta tih pawh chu ka hmu leh ta nawlh mai. Tukin khan he khua leh a engkim mai kha ka mang tha tawh kha a ni si a. Dar thum chu a la ri chiah lo deuh, kan thleng hman hram a ni. Enge ka sawi ang? Engtin nge min lo ngaih ang tih ngaihtuah chung chuan kan tlan phei zel a. Nunui te in kawt chu kan thleng ta. A lo reh thiap a, Sangtei chu nau paw chunga rawn chhuakin, I haw leh na nge? tiin min lo zawt nghal a. A zawhna pawh chhang lo chuan, Khawnge Nunui? tiin ka zawt nghal vat a. A kal tawh a tih chuan Gypsy khalhtu Mawia chuan, U Sang, an chhuahna a rei tawh em? a lo ti ve vat a. Rei ve deuh tawh, an thleng hla tawh ang tiin a lo chhang ve leh mai a. Ka thian thar Mawia leh Sanga te chuan ka lu rawn tuai pah chuan a pawi hle mai, tih theih kan nei tawh si lo va, kan kal mai ange an ti a, ka chhang lo. Ka kun tlawk tlawk a, ka lehkha ken chu ka tuai ka tuai a. Ka mittui chu ka dang hman lo va ni. Sangtei chuan, Enge ni a, chuti fak kova in rawn hmanhmawh ni? tiin Mawia te thian dun chu a au let a. Chutih lai chuan an parda zar rawn keu a, zin bek nena rawn chhuakin Nunui chuan, Urin i lo let leh elo? tiin ka thu lai chu min rawn kuah chawt a. Sangtei chu a lo nui var var a. Ka thiante pahnih chuan U Sangi mai mai chu tih pahin an rawn tlan phei. Ani lah chuan, Kal rawh u, naute in ti harh ange. Nangni pahnih hi chu ni dangah pawh ka fiam fo cheu a, in awi lo in in en leh ngat zel kha nia tiin a nui ar ar a. Tuna mite chu a dan a dang alawm tih pah chuan khawih tha ngam chiah si lo hian an va piai ta ringawt a. Kei mittui parawl kiang tawh mai chu ka inhru fai a. In la kal na nge tiin ka zawt zui ve suk a. Hei, kal lo va nih hi, mi ka lo nghak a tiin a nui sen sen a. I lo kal tawh dawn lo ve maw ka ti a, i haw tawh an ti bawk si nen ka rilru a lo na hman lutuk asin ṭah nuih deuh hian a ti a. Tin, ka kuah vawng vawng a, tumah kan zah zo tawh lo a ni e. Nunui chuan, Ka uin khutah khuan min lo nghak tawh a, ka kal ngei ngei a ngai. Ka tiam a che, ka rawn haw leh ve leh kan inhmu leh ngei ang, a ti a. Kei chuan ka hmangaih che tiin ka chhang ringawt a. Zawi tein kei pawhin tih pah chuan inthlahrun hmel tak hian a kun a. A bag chu ka khaisak a. Ka thian thar te chu Sangtei te nen chuan inah an inzui lut a, keini motor lam pan chuan kan chhuk thla ve thung a. Nunui hnenah chuan, Lungpui chunga ka thil zia kha i hre duh tawh em? ka ti a, Tehreng mai tiin min chhang a. Ka tana i ruat a nih a, ka hmangaih a nih chuan hlim takin min intawntir ve tawh ang che tiin ka ziak a ni. Chu nu min intawntir tura ka dil hmeichhia chu maw? Nangmah hi i nia ka ti a. Chu hmuna kal leh ngei chu intiamin a u bul chu kan thleng a. Tichuan chu hmunah chuan beiseina nen kan inthlah liam rih ta a ni.